in zawa in chi bai vek ule Korea rama izin ve cha kem Korea ram kan soi to chuan pop music lampanga an chung nun zia le film lama po an theu neu lo zia sengal mei ome Korean pop K-pop an ti mei po hi khovel huwa pa la rania an chanchin then khat chu soi po ngai lovin kan hrehlom thum ome Korea ram zin tura lawin ngai ta la an cho tui tak tak an lo chhop chea K-pop manga an lo oi ma cha in an thil ti ngai lo le an du lo hi kan hriat masak angai ome khovel mun sang sang tlo a jin hi mizo zinga po thil thar ani talawa nam finga piang in jin veiwa anwar po ti la kan sei sual tam om love tun tuma hian an culture an ti ngai lo le dan bo siat theina hial khopa an thil du lo te kan ron tilang don ani number 11 tuma an mit taka en lo tur sap tam tak chuan mit taka in en chunga in biak hi in za a in ngai poimo lan tirna nan mang thin an mit taka yen lo chuan ingai poimo tok lo angin an ngai thei ma se Korea ram ve thunga chuan mit taka in en hi ti lo sam turani abik takin tar le upa nangma aya upa shim shimani ber mai chu an mit taka yen khan katluk pui chi ani titluk inia aza om lawin an du lo zong tak ani ti hriang che mizo te po hi kan ni deuh thawin ka hria mit taka in en kal hi ngai theilo deuh kanom ve bok number 10 tuma ivin turani lo abik takin tar le upa te I bazara thili leimo eng thil po iti thei I ai u zokin thil idu lo zong tak alo ti ani po in tongka vin man reng lo turani South Korea chuan scientist po ni la I ai upa te chu an thu soi ingai thange ngei turani rengot mai an khotlang in rel bol dan hi an kuma zira in ngat tam tak awma I ai upa I vin ani ngat chuan I chevela mi ten mi rong tak le mi jak theilo tak angin an mungal mi ang che khoilo nia in line na a imma a anon ding ve chotani po in din tir to pro akzuma anti mizo tong chuan nute I anti nutar to lampang te phei hi chu anja khop mai akzuma te nena boina inei ani chuan inuna in chhir ber tum ani hial mai thei akzuma in chung hi chuat ati chuan nial boy du su chuata pom mi mai ro number 9 restaurant ai cholin tip ipeturani lo India ram le mun sang sanga chuan service in min serve that chuan alom manatan tip tle mazong dokana kanda mai thin lom takina thoktu te pon tho ha lom mana an pom mai thin Korea rama ve thung chuan restaurant le cafe vela thok te hian lo thatok tak an neya tip below pek khan an lom lem lova an za omna ti mel hem sak ang hiala an ngai thin vairam vela tip an han lom hlia nen in ang lo ve tak chu an yome number 8 chopstick nin hlei pui lo tur chopstick hi Asia khumol puya chuan alarin anja khop mai chu wang chuan chopstick du da taka man kha an ngai theilo hle ti hriang che chopstick in hlei puya I choi hol vak emo artui hol vak ani chuan a thok tu te emo a Asiam tu in emo a Asiam ngai na lo le a Asiam soi sel sak vak anga angai hial thei che chu lo po chopstick kha ngil taka raisa I phun wa khan thina ilan tir ti na ni number 7 thil ei bang lo sham ro he thil hi Korean tam tak chuan ani kher lo ti anom ve boka ma se kum upazok te chuan an ngai theilo hle China rama chuan cho ei pe lo po ni mala an cho chhop che chu ei lowin ida turani lo Chinese le Korean table manner hi ain ang hlea Korea rama mi inai kala ei turaron chhop chea ilo narani chuan I polite lo hle ti na ani until chopilo ei zo lo khan chu ai chu ni la polite lo le zual ti na ni restaurant le cafe vela po staff le chef ngei po in an kam khat hial mai thai che ani number 6 zirtir tu thilpek lo tur Teachers Day ya zirtir tu thilpek hi South Korea chuan dan kal ani lekha zirin South Korea hian mun sang atangin kal anom ve boka lekha mai ni lo cosmetic le makeup vel zirin khovel mun sang atangin tlo tu an nei ven wal bok thin chung zinga chu ni lo tel ve ya lekha te I lo zir ve ani chuan zirtir tu te thilpek lo hi a himber andana chuan zirtir tu ten an zirlai te le an nu le pa te hne na tangin thilpek an dong turani lo shrim ti ani mia mai I zirtir te hlui thoklai le thil zirtir lai che ani lo chuan thilpek I pe thei reng thung
he dani bo chiat hian dollar sing hi sanga lai fine theya zeli tan pha hial thei bok engpo ni se thilpe ki don reng in ikut king ni nge in le thinang che za na lan tir na an nga ya aza om em bok ani. Number 5 kholaya tha ilakin film khurang che Korea ram abi takin Seoul vela ichuak wa ka ni chuan mersiat lo inung vela omchungin thla lak lo sam turani poisai fine theya police station a area pha hial thei bok dan khau takan nei chu mersiat lo thalak hi social media tiamin khoi hmuna ma iti chuak ngot thiang lo ani ma se Korean then khat chuan mi in an shet lowa tha an lo lak sakha an du lowin an ngai thei lo hle thin kholai vela thla kan la du tralani chuan an remti le remti lo kha zo masak phot a him ber ani. Number 4 rangin in thiar fi hlim ro Number 4 kati khan rui thei thil number 4 hi kati na ni lem lo amak ve khop mai ma se he pui thuna hi East Asia ram tamzo ka hian ala thi hau lo Number 4 hi number thalo taka an ngaya chung ram zinga chuan South Korea po hi atel ve nge Number 4 tam pau le kha number kha a hlau om tuala an ngai thin number te hi om zia tluk pui nei anga ngai an nia Number 4 hian thi na entir ni in an ngaya Korea ram concrete in lian tak takai kala lift fai chuang ani chuan a floor number in ziana anga khan number 4 aya F an mang thin ti muang hotel vela po room number 4 le chhong li na te hi aruak tlang pui thin apartment number 4 tamna entirnan 444 te 404 te an pumpel sham thin an hlutna an number awangin atlak chiat pha ve nge yang le Number 3 kholaya ha chiaw lo tur kan khu do ne mo kan ha chiaw do ne mo a puana kan nar kan tuam hi a polite ti kan riat vek kha ma se Korean culture a chuan kholaya nar tuam hi thilmoi lo tak anga an ngai ve tlat mai Mizoram kan ti anga da vuala ha chiaw thot angkha ti ve reng lo turani cho eidona phei chuan ka le nar tuam hi thilmoi lo taka an ngaya choi han kil chi a Korean mar cha thak tak mai an lo chhop chea inara ti zani chuan polite taka milo hre thiam te u ti a mundang private de hlaka kala ha chiaw tlor to mai turani Number 2 korhong zau lutuk hak lo atha mei chetan bik hei hi Korean thalai tam tak chuan ani tak lo korhong zau lutuk hak a poina omlo an ti ve boka ma se kum upa le tar lampangin an ngai thei vak lo ani ome America ram ang chia te chuan minti konfi theile hak nuam kan ti ang kha kanin bel mai thina Mizoram a po ani deuh hi ma se South Korea chuan an mit alo kham ma deuh ani mai thei korhong zau lutuk hak chuan alang thui lutuk an ti nge ni an treat dan na dang dewa kholaya ha katan an du meulo pe session kha chuan korhong chip takha in pon fen ching takin an feng thunga ma se hetianga fen ching hi poyan ti vak lem lawa in chei thiam taka an ngai tlat thung Number 1 ek pa in biak apoilo Hethil hi helis zinga makber an hial mai thei ha chiaw te kha an ngai thei lo te lul nen ma se ek ina epa a in biak zut kha an rama chuan thilmak an te vaklo wantlang ek in man changa epa a an lo tong zut chuan thilpa ngai ani makti vak tur omlo nangma po kha an ron belung mai thei chea lo phut zuk lo turani atam jok chuan epa in an chung te an thian te le an na chung chang te soin ti nan an mang thina a hrengai lo tan chuan makve tak tur chu ni thian ni neya in ti du ani po in ti mol ro engrong ngei ek chua alian em po ti ro poilo tura ngai phot meang ole ilo limpuya thil ilo hriat bel ani chuan like button kha khong e takin milo me sakla mithari nia ka video te voi khat ilo en na ni chuan khong in subscribe kha milo me sak don nia in zawa in video le ya kanin mule vek don nia